Vawiinah hian Mizo Writers Association, MWA, chuan hun pawimawh tak mai kum thum dana kan neih thin thu leh hla kutpui kan neih thin kha hun kan hmang dawn a. Kan hriat theuh angin tunlai hri leng, hripui leng avangin duh angin program kan hmang thei lo va. Kum dangah chuan hun dangah chuan hall lian deuhah mipui nen i kan ri hup hup thin a, kan chawimawi tur te pawh kan kova an chhungte an thian te pawh rawn sawm turin kan ko thin a, amaherawh chu vawiinah chuan kan boruakin a zir loh avangin hetiang hian mi tlem te chawhlui kil tawk lek kan kal khawm a tihian kan han hmang mai dawn a ni a. Amaherawh chu kan chawimawi tur te hi an nep chuang lo va, kum danga kan chawimawi angin mipui tam lo mah ila, kan chawimawi tura te hian ropuina a hniam chuang lo va, an ropui tho va, kan chawimawi tho tho dawn a ni. Vawiinah hian Literary Award dawng tur in Puti Romama kan chawimawi dawn a, tin Proficiency Prize kan ti a, Mizo subject-a Pawl sawm, 12, BA, MA, a Mizo subject a hmu sang ber te hnenah lawmman kan pe thin a, pawl 10 leh 12 kan lo pe tawh a, vawiinah hian BA leh MA te kan la peng a, tute nge dawng dawn tih kha chu nakinah kan la hre chawp zel tur a ngai ila. Vawiinah hian hei kan khual lian atan Pu Ar Hmingthanzuala, Arts and Culture Department a Director kan sawm a, anni hi sum lampang min petute an ni bawk a, An tel lo hi chuan engmah kan ti thei lo va, kan khuallian remchang taka lo tel thei avangin kan lawm em em a, kan lo lawm che ni ka pu. Tin, vawiinah hian mi tlem te kan kalkhawm kan tih kha program sei tak kan hman dawn lo avangin thu kan sawi tam dual lo vang a, tunah hian Secretary report kan ngaithla zui nghal ang a, MWA Mizo Writers Association-a Kan Secretary Pu H Ngur Thansanga i lo sawm nghal mai ang. Pu Chairman ka lawm e. Hei kan ngaihthlak tak ang khan Covid 19 hripui leng avangin Mizoram chauh ni lo khawvel pumpuiin harsatna kan tawk a. Vawiinah pawh hian hemi a kan hun hman tur pawh hi kan DC te lamah phalna kan la thlap a ni. Kan tam dawn lo chung hian chutiang ang chu i kan hunina Min phuar dan hi a lo ni a, kan tih dan ang apiang hi vawiinah chuan kan phak tawk a ni a. Vawiina hei kan hun hmanna hi Higher and Technical Education Office Director Office a ni e. A ni in remchang min siam sak a, ka office ah hian ti rawh u a ti a, ih a hmun min kian a kan lawm khawp a. Tichuan kan Chief Guest kha kha kan Chairman in a lawm tawh a. MWA, Mizo Writer Association, hi sangkhat zakual 77 ah a ding a, tunah hian kum 43 inbang liam a lo ni ta a, li li kal mek a ni ang chu. A dintu mi paruk zingah hian Pu R Lalrawna, tuna kan advisor la ni mek min dampui tu a awm a, vawiinah hian rawn kal a tum hle na a, mahni lawkah damdawi inah te awm a, a hriselna in a tlin ta chiah lo a ni ang, a rawn zuam ta lo va. Chuan a dintute hian hlut em avang hian vawiina kan program hi zau zawk a la thlir tur te a nih avangin kan sawi chiang leh ang a. A dintute zingah hian mi paruk chauh an ni a, Pu Si Rokhuma, Pu Selet Thanga, Pu JF Laldailoa, Pu James Dokhuma, Pu RL Rina leh tuna kan advisor ni mek Pu R Lalrawna te an ni a. Chuan vawiinah hian MWA hruaitu zawng zawng pawh Kal tur hian kan inphut ngam lo a ni. A chanvo nei leh a remchang zual te kan inti a, inthlahrun awm ang reng letling zawk a. Kan hming diat diat erawh hi chu kan chhiar chhuak ve ang a. President ah pawh a Lallianzuala a ni Chanmari a nia la rawn ding dawn tho va, ka ko hran pah lo vang a. Vice President Pu Rozama Chawngthu kan Chairman hi. Joint Secretary Pu Si Laizawna a ni pawh ziak tu lar a nia kan hre vek sa awm e. Treasurer Pu Ti Lalnunsiama a ni Bawngkawn a ni a. Finance Secretary Pu PC Lalrinpuia Mission Vengthlang. Heng bakah hian Executive Member mi sawm an awm a. Heng te pawh hi introduction ang ni lem lovin anmahni ka ko zel lo anga kim pawh vawiinah hian kan kim lo a, kim tur pawhin kan inbeisei lo avangin Pu CS Thangkhuma Mission Vengthlang. Pu Si Vanlallawma, Mission Veng, Pu Lalzarzawa Khiangte, Mission Veng, Pu Lalhmachhuana Zofa Electric Veng, Doctor Nu Nuna Renthlei Electric Veng, Doctor Rualkhuma Kawlni, Republic Veng, Pu Lalthangmawia Zemabawk, Tlangval Ke Remruat Fela Upper Republic, Pu Darchuailova Renthlei Chaltlang leh Pu Lalhruaitluanga Mission Veng te an ni a. Heng bakah hian Adviser pahnih kan nei a, ka sawi tawng khan Pu A Lalrawna leh Pu B Lalthangliana. Pu B Lalthangliana vawiinah kan zingah lo tel a, nakinah la rawn ding dawn tho va, a hran pahin kan ko chhuak lo mai ang. Mizo Writer Association, MWA, hian a din tir atangin Mizo tawng leh thu leh hla ti hmasawn turin theihtawp a chhuah a. Vawiina Covid 19 hripui avanga harsatna karah programme zangkhai tawi fel tak nei tura kan inruahmannaah hian kan hmalak tawhna zawng zawng leh kan hmachhawp te sawi vek sen a ni lova. MWE hian kum tina hmalakna kal mek thil pahnih pawimawh tak tak a nei a, chungte chu tawng dang atanga Mizo tawnga lehlin lehkhabu tha ber Translation Book Award thlan leh Mizo Proficiency Prize hlan thin te hi a ni a. Chu bakah chuan kum thum danah tuna programme kan hman mek hming chawitu thu leh hla kutpui hi a nei thin bawk a. Thu leh hla kutpuiah hian thu emaw hla emaw ah Mizo te tana mi hlu kum 65 chin chung lam la dam lai kan ngaihsan rawn te pawh tih ang chutiang ang chu kan thlang chhuak a, literary award kan hlan thin a, vawiinah pawh hian kan inhlan leh dawn a ni. Translation Book Award chungchang hi i kan sawi chiang ang a, kum 2001 atang khan tawng dang atanga lehlin lehkhabu tha ber Translation Book Award hi thlan thin a ni a. Award dawngtu hnenah hian lawmpuina thuziak leh tangka fai cheng sanga hlan thin a ni. Kum 2001 atanga sem tan he award ah hian hi a dawngtu mi 19 an awm tawh a. Ni kum 2019 award kha kuminah kan hlan a, tiang ang zel chu kalphung a ni a. Ni kuma lehkhabu chhuak tha ber kumina kan hlan chu Seeking Allah, Finding Jesus by Nabil Qureshi, Mizo tawnga Allah aia Isua tia Lalrinzuala Pachuauin a lehlin a ni a. He award hi trans MWA Foundation Day ni 23 thla sarih khan kan lo hlan tawh a, vawiinah hian an hmel an rawn inlan ve ta lo a ni. Mizo Proficiency Prize hi chili kan nei a, 2008 atanga hlan tan a ni a, prize chili te hi kan rawn sawi chiang ang a, a pakhatna a hmasa ber hi Chaw Pasena Proficiency Prize kan ti a, heng te hi Chaw Pasena hming a nihna chhan hi nakinah kan President in a la rawn sawi chiang tur ah ka ngai a. HSLC Matric Mizo exam a Mizo subject a hmu sang ber hnenah hlan thin a ni a, mi 19 in an dawng tawh a, 2001 atang khan kum 2020 kumin Chaw Pasena Proficiency Prize dawngtu hi Vanlal Ngaihsaka, Mount Carmel School a kal a ni a, Suangpui Luan khua a ni pawh hi MWA Foundation Day ah khan kan lo hlan tawh a. Lalmama Proficiency Prize hi a dawng tawh mi 60 an awm a. Kumin a dawngtu R Lal Nunhlimi Synod Higher Secondary School a kal Biate khua a ni a, a ni pawh a prize hi hlan tawh a ni. R Buchhawna Proficiency Prize BA Mizo Honour Subject a a hmusang ber hnenah hlan thin a ni a. Mi 12 in an dawng tawh a. Tuna thu leh hla kutpui kan hman bekah hian Lal Neihmawi Pachhunga University College a kal Zokhawthar khua kan hlan dawn a, ani hi a dawngtu 13na a ni dawn a nih chu. Jamal Sawma Proficiency Prize Hemi Proficiency Prize hming tumtu kan rawn chhiar chhuah diat diat ah hian a hnuhnung ber Jaimal Sawma Proficiency Prize hi amah Pu Jaimal Sawma hi min la dampui awm chhun a ni a. Vawiin pawh hian a hmel hmuh kan beisei viau a, maruah chu a kum a lo tam ve ta deuh a, a fanu a rawn kal a, kan lawm hle. MA Mizo subject a hmusang ber hnena hlan thin a ni a, mi 13 in an dawng tawh a, tun tumah hian a dawngtu 14 a ni tur Thangsian Tluanga. Ngaizawl khua PUC atangin a dawng a nih chu. Tluang hi kan chhuang khawp mai a, R Buchhawna Proficiency Prize hi 2018 ah khan a lo dawng tawh a ni, BA ah. Chu chu a pawl hniam zawka he Proficiency Prize dawng a pawl sang zawka dawng nawn kan neih chhun a la nia, kan lawmpui kan chhuang khawp mai a ni. Proficiency Prize hi cheng sanga leh thuziak a ni a, hemi a hming tumtute chhungkua hian a senso hi an rawn tum thin a ni. Thu leh hla kutpui, Thu leh hla kutpui vawiina kan hman mek hi a tirah chuan hla kutpui tih ringawt a ni a. A bul tantute hi MZP an ni a. A hmasa berah kum 1950 pakua ah khan hla phuah thiam milar mi pariat lai an chawi mawi a. Mizo ziak mite leh hla phuah thiamte chawi mawina hun leh thu leh hla lama intih hmasawnna hun atan thu leh hla kutpui hi hman thin a ni a. Kum 1987 atang khan mumal zawkin MWA chuan kum thum dan zelah hman thin ni se tiin a rel a. Art and Culture Department nen atang kawpa he hun hi hman thin a ni a. I a sumpai an thawh mai a ni lova, hun dangah chuan solo te leh thil dang lam teng te pawh a ni a, tiang ang khan item te pawh Art and Culture hian an thawh a, tun tumah chuan Director ber an rawn thawh a, kan Chief Guest hi a ni a, a senso tumtu hi thu leh hla kutpuiah chuan Art and Culture an ni reng thin a ni. Kuminah hian kum thum dana thlan thin Mizo Literary Award dawngtu thlang chhuak tura kan hmalakna kan inpuahchahna kan uluk hle a. MWA Literary Award Sale te hi kan siam thar a ni. Anni chuan hla phuah thiam, thuziak mi, milar, mi chhuanawm tak tak khatiang ang ho khan han zir chiang a, chung zingah chuan mi pathum hming an rawn chhawp a, Executive Committee-ah. Executive Committee chuan chung mi pathum zing atang chuan lungrual takin Puti Romama Serchhip kan thlang chhuak ta a, vawiinah hian kan hlan dawn a ni. Ka lawm e. Kut beng ang. Tunah hian thusawi kan ngaithla zui leh nghal ang a, kan MWA President Pu R Lallianzuala kan sawm ve leh nghal ang a. Pu Chairman leh kan khuallian Pu R Hmingthanzuala, Art and Culture Director leh thian duh tak te u, hei kuminah a tum hnihna atan vawiinah ka rawn ding leh thei a. Vawiin hi kum thum dana kan association ina hunpui kan hman thin thu leh hla kut pui ni khatna ang a lo ni a. Thu leh hla kut pui kan hman thinah chuan seminar ah paper pakhat emaw pahnih te kan han ti a. A ni hnihnaah Thu leh hla thiam kan chawimawi te interview kan hmang thin a, zai thiam te pawh an zai hup hup thin a ni. Kumin erawh chuan khatiang kha a remchang lo va. Tin, a hranpa ngata awmni khama tih kan duh hle laiin kan pawlina thil tih ngei ngei kan neih thin kum tina Mizo subject a ti tha te, anmahni class a ti tha ber te lawmman tangka fai kan pek thin ang hun nen khan kan khai kawp ta lo thei lo va. Kan ngaihthlak tak ang khan a tum khatna chu kumin 2020 July ni 23 ah khan tihchhuah a ni tawh a. Khatah khan chaw pasena chanchin leh Lalmama chanchin kan sawi tawh avangin vawiinah chuan kan sawi nawn tawh lo vang a. Hei YouTube ah dah a nia, lo thlir tawh pawh mi sing tel in awm tih kan hria a. He vawiina kan program kan han en leh rual hian hemi hma deuh te hmuah hian July ni 23 a upload tawh Mizo Writers Association in kumina Proficiency Prize kan sem hmasak leh Translation Book Award lawmman kan hlan program te pawh kha lo thlir leh turin kan ngen hmasa che u a ni. Kan ngaihthlak tak ang khan tunah hian Proficiency Prize kan sem leh tur pahnih dawngtute chanchin tawi thlirtute, ngaithlatute lo hriat atan kan sawi leh pawr pawr dawn a ni a. Mizo subject hi hmanlai atanga lo awm a ni lova. College a zir theia a awm phei chu kum 60 pawh a la tling lo. Chuvangin kum 60 piah lama Mizo nula leh tlangval college kal te kha chuan alternative English an lak ngei ngei a ngai a nih loh chuan Bengali te emaw tawng dang Hindi te emaw te an la thin a. Chutianga Mizo ten. College ah matric kan pass hnu chiah ah tanga intermediate an tih, a hnuah pre-university course an tih leh tuna higher secondary kan tih tak a, Mizo subject a lo awm theihna atana sual chhuaktu chu Pu Jemalsawma hi a ni a. Chuvangin Mizo Proficiency Prize kan siam a, hming tumtu pakhat a awm ngei ngei a ngai kan ti a ni. College-a Mizo subject zir thei tur chuan Matric-ah hian Mizo subject kha a lo awm sa diam a ngai a. Kum sangkhat zakua 30 hma lama Mizo nula leh tlangval High School kal Matric te pawh lo zir lo exam lo pass tawh ho reng reng kha Mizo tawng hi an subject ah a tel ve lo. Kan Mizo Matric hmasa te, BA hmasa te, BSc hmasa te pawh khan Matric subject ah khan Mizo hi an la nei phak lo va. Chutih lai chuan keini aia AOB chu nei hmasa zawk. Mahse lehkhabu nei tlem zawk. Khasi lehkhabu 70 emaw lek nei te, Garo lehkhabu 15 chauh nei te kha chuan Government High School Shillong-ah an an zir ho a, pawl riat, pawl kua, pawl sawm anmahni tawngin vernacular subject an nei thei a ni. An sawi tak ang khan Mizo zirlaite kha chuan Alternative English emaw, Khasi emaw, Bengali emaw, eng tawng emaw kha an lak a ngai thin a. Mahni tawng ngeia matric neih ve kha a chakawm em em a, tuin nge lo bei chhuak tih hi kum tinin sawi chhuah nuam kan ti a, a hre lo te pawhin kan hriat vawi khatna pawh ni sela i lo hre chhuak leh ang u. Chutah theihtawp a lo bei a, Khasi chuan lehkhabu 70 lek an neih laiin subject an nei tawh a. Keini Mizo chuan lehkhabu 82 kan nei a, hei a list pawh ti thlap a lo sual chhuaktu chu Pu Ar Buchhawna kha a ni. Mizo Proficiency Prize kan sem chhuah leh piang hian Pu Buchhawna tangkai zia leh Zofate tan thangtharte tana a kawng lo sial ropui zia hi sawi uar lutuk a awm thei lovang. Tichuan, Pu Buchhawna chu sangkhat zakua March 27 ah a piang a, Pastor Thankunga fapa upa ber a ni a. Kum sangkhat zakua 83 August ni 23 ah khan Mualmin Liam san ta a, Chanmari Zarkawt thlan mual hluiah khuan phum a ni. Sangha zawka 28 ah nupui a nei a, a fanu a fapa te pawh pensioner an ni vek tawh a, a mo te, a makpa te mual min liam san tawh awm mahsela a fate tak hi chu kumin sangni 20 thleng hian min la dampui kim a ni awm mange. Fapa pahnih a nei a, Pu Kezo Sanga, Assam Civil Service, a hnuah chuan Mizoram Civil Service in a pension a. Tin, Pu Kezo Mawia, ISC, BSc, Diet zirtirtu khian a pension a, hei a inpui nghakin a la awm bawk a. A fanu te hi han sawi den den ta ila, tum dangah hian a fate hming hi kan lam ngai lem lo va, amah kha kan tih chhan ber a nih avangin. Pi Zohmingthangi hi Captain LT Vuta nupui a ni a. Tin, Pi Zokhumi chu Brigadier Sivan Kunga nupui a ni a. A nau leh Pi Zochhingi hi Pu I Lalnghingloa nupui a ni a. Zarkawtah vek an awm a. Tin, nau leh Pi Zoliani hi Pu Vanlalvuana Tochhawng, Income Tax Service pensioner nupui a ni leh a. Tin, Pi Zoliani nauah hian Pi Zochhuani, Colonel YP Malhotra nupui a ni leh a, tin a fatlum hi Pi Zothanpari, Pu Thangkima Cherput IFS nupui a ni. Tu leh fate ropui zia lam hi kan sawi chhan a ni ngai lo va. Tichuan, Pu Ar Buchhawna avangin kum 1929 a pawl sawm, 1930 a matric exam ta atang khan kum tin hian Lushai Vernacular tun hnuah chuan Mizo kan ti ve tawh mai a, hemi subject hi kan lo nei thei ta a ni. A sorkar hnathawh lam te kan sawi lo vang a, chutianga Mizo te tana Lushai Vernacular Matriculation Course a lo sual chhuaktu a nih piah lamah chuan a service lai leh a pension hnuah a dam chhung khan Mizo tawng dik tak leh punctuation ziak zawm dan tur mawi taka tih theih dan tur ngaihtuah mi hi a ni a. RB Press a neih ah khan proof reading te hi a uluk em em a, amah Pu Buchhawnana a en dik kha chu ziak zawm leh zawm loh tur te hi Bible ang deuh thlarh hian a dik thin a ni. Lusai, Lusei Grammar tih kha a ziak a, Sap tawng pawn a ziak a, Mizo tawng pawn a ziak a, kum sanga zakua 75 atanga 80 thleng vela High School kal kha chuan Pu Buchhawna Grammar bu ziak kha pawl kua leh pawl sawmah kan zir thin a ni. Chumi hnuah chuan MBSE hian hetah lesson plan te siamin pawl riat zir awm, pawl kua zir awm, pawl sawm, 11, 12 te an ti chho ta mai pawh a. Khami hma kha chuan Pu Buchhawna Lusei Grammar kha a tha em em a ni. Tin, Mizoramah hian private a i ti mai ang, mimal thahnem ngaihna a English medium school din chhuak tu a ni. RB School kha Aizawla school tha a tling a, a thih hnu thleng khan school tha a tling a. Ramin hma lo sawn zela Kohhran te tin chhungkaw thenkhat thahnem ngai ten English medium school an lo din chhoh tak zelah khan e an duh tawk ta a, tunah hian a awm zui ta lo mai a ni a. Chutiang khawpa Mizo fate tana lo thawh hlawk chu MZU in BA Mizo Honours, tunah hian Mizo Core te an han ti deuh a, heta mark hmu sang ber apiang te hnenah hian lawmmanah kan pe thin a, a mak khawp mai. Matric ah chuan pahnih te pali te in ang hian a awm thin a, pawl 12 ah pawh mi pahnih sang ber ve ve an awm tawh thin. MA ah pawh hian An semester zawng zawng an mah khan belh khawm a, inzat ta chiah topper pahnih hi nikum hmasa khan kan nei tawh a ni. BA hi chuan tumah an la awm ngai lo, kum khata pakhat chat zel a ni a, chu chu vawiinah hian kan hlan dawn a ni. A dawt leh ah chuan Pu Zeh Malsawma chanchin hi tawi tein han sawi leh ila, ani hi Thingtam kum apiang a nia, an khua Thingtam kum kha han chhut kan chhut a, Sangka zawk aw 27 a lo nia a pianna khuah khan. Tunah chuan a baptisma certificate atang khan a pian ni leh thla pawh kan lo hre dik thei ta a. Matric an exam dawn te kha chuan kum 18 mi ni tur awm ang velin 1930 a piang tih te khan an lo ti mai mai thin a. Amaherawh chu Boys ME School a a kal lai te Mizo High School an din tir a matric batch hmasa ber zinga mi kha a ni a. Tah chuan BA a zir a, MA a zir zui leh a, tin MA a zir pah khan Law a zir a, Mizo zingah kan Law graduate hmasa ber dawttu Pu E Thanglura dawta hmasa leh ber kha a ni nghe nghe a, MABL tih khan a hming tawpah pawh a ziak thin. Pu Buchhawna'n Matric course atana Lushai Vernacular a lo sual chhuah kha a rei hle tawh mai a, Sangha Zakua 30. 40, 50, 60. Kum 30 dawn a nih tawh hnuah khan amah phei chu a graduate daih tawh, MA pawh pass tawh hnuah khan Pu Zemal Sawma hian Assam Education Minister Sir Sadullah hnenah khan a bei leh ta ngat ngat a. Tichuan, Gauhati University hnuaiah kum 1960 a matric pass, 61, 60 a matric candidate, 61 a matric pass te ho khan intermediate ah, Intermediate of Arts te, Intermediate of Commerce te, Intermediate of Science ah te khan college luh tanna ah khan an lo zir tan thei ta a ni. Tichuan zawi zawiin BA ah pawh a ni a, tichuan tunah phei chuan BA Honours ah te pawh kan lo nei thei ta a. Khatianga thangthar te tan, Zofa te tana thil tha lo sual chhuak tu kha Pu Zemal Sawma hi a ni. Nupui nei hma det tang khan a nickname hian Thanpui Pa a ni tawh a. Thanpui Pa tih hi Pu Zemal Sawma a ni tih hriat tur a ni. A, chu lo pawh chu Mang En Mang, Mang En Mang hming khan article a ziak nual bawk. Khang zawng zawng kha mi thuhmun vek a ni. A nupui a sunna rei tawh a, a fate zingah pawh Pi Janet-i tih chauh lo hi chu a sun tawh a, a tute thlengin a sun a sun tawh mai a ni. Amah erawh chu amah hi a hmingin a sawi angin Jehovah malsawma a ni a, Pathian ring tlat mi a ni a, a bula awm te hi a nuam. A kum a thahnem tawh, amaherawh chu a la kawm tlak reng. Mizo culture, Mizo literature, Mizo thu leh hla, hla hlui, tihdan hlui a legal matters ah te kawng hri hrang hrangah hian Pu Jemalsawma hi a hlu em em a ni. Chuvangin BA Mizo Honours zir zawng zawng te, BA, MA Mizo zir mek te phei hi chuan amah hi hmuh te pawh tum ila, an inah pawh han pan hram hram ila a kawm tlak em em a, kum sawmkua chuang daih a ni tawh chung hian kei pawh hian ka kawm ning thei lo a ni. Chutiang mi chu a nih avangin Mizo Proficiency Prize sang ber, pawl sang berin an dawn thin Jemalsawma Award hi kan lo hlan ve leh dawn ta a ni. Pathianin rem a tih chuan nakumah a rualin emaw a hrangin emaw hemi Proficiency Prize hi kan ti leh ang a. Tuna lo ngaithlatute zawng zawng hian Pu Chaw Pasena te, Pu Lalmama te, Pu Ar Buchhawna te, Pu Jemalsawma te ropui zia, an tangkai zia hi i hrechhuak thar leh ang u. Ka lawm e. President Pu Ar Lallianzuala chungah kan lawm e. Kha khati kha chuan kan Proficiency Prize a hming neitu leh a sum rawn thawhtu te chanchin kan hre chiang ta hle mai a. Tikha chuan kan var deuh hawk tawh turah a ngaih theih e. Le kan program dawtah kan kal leh nghal ang a. Tunah hian Proficiency Prize inhlanna hun kan hmang ang a. A dawtah hian interview a la awm zui nghal dawn a. Pahnih hlan tur an awm avangin interview hi chu dawtah kan ti leh law law mai dawn nia. Kan secretary hian min lo pui bawk ang a, tunah Lalneihmawi lo chhuak sela, Pu Bil Lalthangliana lo chhuak bawk sela, kan secretary in min lo pui bawk ang a. Pu Ar Buchhawna Proficiency Prize kum 2020. He certificate hi Lalneihmawi Daughter of F Sangkhuma, Zokhawthar hnenah kum 2020 a Mizoram University hnuaia BA Mizo Honours Exam-ah mark a a hmuh san ber avangin Ar Buchhawna Proficiency Prize hi prize cheng sanga nen hian kan hlan a ni. Tah hian President leh Secretary ten in an sign a, tunah kan adviser in hlan sila. Le tunah chuan Thangsian Tluanga MA lo kal sela, Pi Janet Lalthan Tluangi lo chhuak bawk sela, ani hi kan ngaihthlak tawng khan Pu J Malsawma fanu a ni. Interview tu tur kan Joint Secretary, MWA Joint Secretary Pu Laizawna kan sawm ang a. Mawi, mawi, mawi. BA zir tan atang hian em mi Mizo ah i tui zual le? Aw, a ni ka thi thei hming a. A tirah tak hi chuanin i Mizo department a tia awm tlang tum Mizo lak tlang tlang tum em em pawh kha ka ni lo a ih mahse pol science lampang ang daih te kha lak ka tum ta ih ka mark class twelve a letter marks ka hmuhna te lo nih avang leh admission hmuh te kha a awlsam zawk avang khanin direct a han luh nghal theihna a nih vang khan a tirah chuan Mizo kha ka la ta chu first semester te second semester fourth semester ka nih thleng khanin ih Mizo subject ah hianin ih Ka ti chhe lutuk chuang lo mahse tih that over kha ka nei lem lo a, chutah pawh chuan hei tui em em na pawh kha ka la nei lutuk lo a nih chu. Mahse fifth semester te kan ni dawn ta, kan zirtirtute kha an thiam em em a, chu a tira tui miah lo pawh kha fifth sem kan nih khan pol science a tira lak ka tum ngei pawh kha enge. ka la duh ta lo a, Mizo kha kalsan kha ka ui ta, Mizo subject kalsan kha maw. Chuan Mizo subject la tur khan fifth sem ah khan ka in admit leh ta. Ih chutia fifth sem a Mizo hei Mizo literature hlang kan zir takah khan tian ka tui chilh chho ve a. Literature ah ka tui tan chauh a, chawlhsan kha ka ui a, chuan tihan ka ti lui chho ve leh ta. A lawmawm hle mai. Zirtirtu ten awmzia an nei hle mai maw? Proficiency Prize hi dawng tur hian i lo inring ve tawh em? A ring em em lo a, chu i ka sawi ang khanin first semester atanga tum lo hrim hrim ka nih avang khan chuan topper ang chi te hi ka nih theih tur angah hian ka dah lo hrim hrim a, hei mahse fifth semester kan nih hnu khan tikhan kan sir te khan kan mark hmuh tawh ang te kha min han chhut sak a, ehe topper nih theihna chance in la nei a nih hi an tia, khat atang khanin hei ka ni thei ang tih ngaihna pawh kha ka hre ve chauh chuan i tikhan sixth sem ah te khan kan han tang deuh deuh ta tiang. Beisei loh deuhin ka ni ve. Aw. Sum leh pai lamah te harsatna te nei thin em? Sum leh paiah hian aw a chang chuanin kan nei ve a, a chhan chu ka nu leh pa te sorkar hnathawk an ni lo a, chuanin ih kan unauah pawh hei sorkar hnathawk kan awm lo hrim hrim ta, ka unaute nupui pasal an nei vek tawh bawk a, keimah chiah chu ka nia, mahse hei nu leh pa te sorkar hnathawk an nih lohna angah nitina an hnathawh An eizawnna an sum hmuh atang ringawt hi chuanin ka zirna zawng zawng nen in lampanga in hei eizawn ei leh in tur nen kha chuanin indaih loh chang te kan nei ta. A chang chuanin ka admission fee tur te hi kan chhungte dang ka ni te tih vel emaw tiang khan min rawn tum sak a, chuan keimah pawh hian hei engtin tin emaw ih hostel a ka awmna te pawh ni se wai wai thak te kan han bawl leh lo lawp a chungte chu kan zuar a ih nepnawi eng eng emaw kan zuar tikhan Ka fee tur ang chi te ka chhungte min rawn thun ta, ka pocket money tur chu keimah in ka in tum a tih ang chi te khan ih sum leh pai lamah chuan. A va ropui ve aw. MA ah hian eng subject mawi lak dawn? Tuna MA ah hian Mizo tho ka la tlang a, Pachhunga University College ah first semester aw kan kal tan online in. Online in maw? Mizo subject a tui hi a tha in i hria em zirlai dang te tana pawh hian? A tha ka tia, a chhan chu hei Mizo ka zir hnu Mizo subject ka lak hnu angah hianin enge ih ngati nge ka lo tui vat loh leh hi ka tia, a chhan chu kan Mizo thil hi ih ka lo ngai hlu tawk lo ka tia keimah pawh hianin tia college ka kal hnu tunah certificate course te handicraft ah te cultural studies ah te kan kal ta tiang kan zir hnu angah phei chuanin Eng nge Mizo thil hi hlut a ngai zual telh telh in ka hria ih tawng chungchangah pawh ni se maw midang pawh hian rawn tui zel se tuna keimahni ah pawh hian hei tui vanga la ni lo kha tam tak kan awm ta mahse kan thlah phal lo a a hlut zia kan hria a midang pawh hian tiang hian rawn tui chho ve zel se ka duh kei chuan. Aw eng nge thawi tum ang ti teh ang. Ih lecture nih ka tum a teaching line hi ka tuina hrim hrim a ni ta tunah hian MA ka zawh chuanin PhD te pawh ka theih chuan tih tlang a, chuanin college ah ih professor nih ka duh. E lawm awm e. Tuanga tiang kan kan ko vang cheng a Ngaizawl khua mai nih kha Mizo subject ah hian BA ah pawh khan ar bu chhawn a proficiency prize khai dawng a tiraw Mizo ah hian ti ka tan nge tui. Ka tui tlai ve khawp mai a keimah pawh hi. A tir atanga Pol Science leh History lak tum ka nia BA ah pawh fourth sem thleng khan ka mark hmuh ho pawh a inang tlang khawp a, Mizo ah phei chuan Pol Science a ka mark hmuh aiin Mizo a ka mark hmuh hi a tlem zawk mah a, mahse fourth sem kan nih a subject inthlak theih tih vel nih khan kan zirtirtute ka rawn a, tuna kan Assistant Professor H Laldinmuai nen khan kan titi a, min titi pui a khan sawi tak ah leh kan ka nu leh pa te bulah pawh subject thlak ka duh deuh a, min lo tawngtai pui ila in rilru a thawh dan kha min lo hrilh ro ka ti a, chuan kan tawngtaina vel te nen leh kan sar nena kan titi na atang khan Mizo kha ka la tlang ta a, chuan fifth sem kan nih ah pawh khan ka la tuipui lo lutuk a, tui tum khan ka bei a, fifth sem ah khan thla thum chhung khan lehkhabu kha sawmnga kha ka chhiar chhuak a, chuta tang chuan ka tuipui chho. Umm a nih tak chu. Chung lai te chuan Pu Thangliana hming te chu in va lam ngunawm e tawh. An inah te pawh kan lang zak zak mai. Ar bu chhawna hi tun hma in hming hre ngai em? Aw kan hre thin a chhan chu Lusei grammar a ziah kha inchhiar belh nan ka hman fo avang khan Pu Buchhawna chu ka hre fo a chuan History of Mizo Literature ah Calcutta University vela Mizo Vernacular lo sual chhuak tu ang vel a nih avang khan kan hre lar bawk. E, a lawm awm chu. A ni tunah hian MA ah hei Mizo subject ah a ti tha ber i han ni leh ta a, hei hi nih tum reng reng em? A a pahnih la chhun i ni ta a. Nia, na tum zir zirlai ka nih hi chuan a tha ber nih chu ka tum ngai lo a, mahse keimah tha ber hmangin ka hmachhawn thin a, chuan tuna ka dinhmun pawh hi ka beisei phak ngai lo a nia. Ka nu leh pa tawngtaina rah hi niin ka hria. Chhan chu zirlai hi chuan college ah inangah zirtirna inang kan dawng vek ta. Chumi ah chuan a thiam bik leh thiam lo bik kan awm tawh lo a, a vannei te kha a sangah khan kan awm mai ta. Ka nu leh pa tawngtaina rah liau liau niin ka hria tuna ka dinhmun chu. Va lawm awm ve. Pu Zemalsawma hi hmu tawh em le? Aw, kum 2018 a Proficiency Prize kan sem khan ka hmu. Mizo ziak mite zingah hian tunge i ngaihsan ti daih teh ang? A, ka ngaisang deuh vek mai a, i a ka ngaihsan deuh bikah chuan Zikpui pa KC Lalvunga hi ka ngaisang deuh ber. I zirlai bakah hian literature lamah hian hnu hma i nei em? A, hnu hma chhuanawm tak sawi tur chu ka nei lo, mahse Kumin June ni 27 ah khan Pu Valtea Lalnunmawia khami aw khami hla te kha Lalnunmawia hla te leh a zir chianna tih kha ka chhuah ve a. Chuan seminar hrang hrangah hian paper ka ziak ve thin a. Tunah hian international leh national bakah state level ah pawh hian Ziah chu ka nei nual a, chuan thu leh hla chanchin buah pawh hian ka chhuah nual tawh a, ih ka thu ziah thenkhat hi chu lehkhabu ah an compile an chhuah chu a awm ve nual tawh. E, a ropui hle mai. Enge nih tum le? A, nih tum ah chuan professor emaw lecturer nih phah a college vela midangte zirtirtu nih theih hi ka chak. Umm. Chutiang chu i nih theih ngei pawh kan beisei. Lawm awm e kan lawm e. I hlawhtling chho zel dawn nia. Kan lawm e. Kan program leh a kan kal hmain Pathian hnenah hian kum sawmkaw dam thlen hi ka dil thin a, kum sawmkaw dam thlen hi ka chak deuh tlat mai a. Ka nupuiin engei chak chhan a tia. Ka thih hma chuan ka thih hnuah hian Mizo tawng hian duh dan dan in an rawn sawp chhe vek an rawn sawp chhe zawk ang tih ka hlau a, ven tang tang a ngai ka ti a, Mizo tawng dik lo tur an ti ching pen lutuk an sawi sa lutuk tur lo veng tang tang ula min rawn ven pui tang tang che u ka thih hnuah pawh chu chu kan chah duh cheu a ni le chu chu kan sawi duh lawk a ni e kan program dawtah kan kal leh nghal ang a tunah chuan literary award Hlanna hun vawiina kan program pui ber mai pakhat kan hmang dawn a, kan chief guest kan sawm ang a, Pu Ti Romama kan sawm bawk ang a, kan secretary in min lo pui bawk ang a, he lam an in lo chhuak ve mai dawn mi ang? Lo chhuak ula tichuan in hlan zawhah kan chief guest hian thu a sawi zui nghal dawn a ni. Thu leh hla tha a Zofate chaw Chawmtu chawimawina Pu Tiro Mama Serchhip thu leh hla tha taka Zofa thu leh hla tha taka Zofate chawmtu hi chawimawi thu mi chhuanawm a ni. Mizo Writers Association leh Art and Culture Department tangkawpin a buatsaih thu leh hla kutpui vawi sawmpangana H and TE Conference Hall hei hi kan lo buatsaih laia kan chhut kha a ni a. A hmun hi chu dang tak tak a ni, a pawi lo a ngai ila. McDonald Hill, Aizawl-a November ni 13 2020 a nei a, ngai hlu takin he chawimawina hi hlan a ni. Secretary leh Chairman ten sign a. Chibai chibai. Pu Chairman leh vawiina Mizo Writer Association annual meeting leh thu leh hla kutpui hmangtu zawng zawng te Art and Culture Department aiawhin chibai ka buk cheu a. Hei vawiinah hian Mizo ziak mite thuthiam tak tak te hmaa thu han sawi hi ka huphurh khawp mai a. Ziak mi te hi chuanin. Mi thinlung hel, enge ni, terrorist kan tih ang chi te, helna thinlung nei chi te hi ziak mite chuanin ih nun kawng dikah ih an hruai leh thei a ni. Ih mahni insit te hi chu khawiah pawh hianin ih a lo na ve thin a, amaherawh chu thuziak mi thuthiam te hi chuanin rilru chhungril taka ngaihtuahna han sawr binga an han ziah chhuah khanin mi thinlung nge ni ngui, thinlung ngui leh chau te pawh ih a ti har leh thin a ni. Chu chu a pawimawh a, thuziak mite hlut bikna em em Pathianin talent a pek bik te ih an ni a. Keimahni Art and Culture Department lampang hian sawi tel ve lawk inangin ih hei department lian lo kan ni a, department lian lo ti mai langin department a hnathawktu tam lo kan ni a, department lian pui kan nihna hi a awm ve a ni Art and Culture chu. A chhan chu YMA te, MHCP te, MUP te, tin MZE kan tih te, tin MCO, Mizo Culture Organization kan tih te, hei Mizo Academy of Letters te, ih Mizo Writer Association te khatiang te, tin hei MZP kan tih te, MSU kan tih te, YLA Young Lai Association kan tih ho zawng zawng te ih leh a thil dang tam tak intact kan tia Indian National Trust for Art and Culture Heritage kan tih te ih heng te ho nen hianin thil ih kan ti ho va, Heritage Conservation kan tih. Pipute sulhnu humhalh leh vawn him kan hnam culture khamia kha kan hnapui ber a nih avangin heng zawng zawng te nen hianin kan thawk ho a. Tin research work lamah pawh hian tribal research institute kan tia hmanlai tin archive lamah te record hlui dah that te khatiang kha kan tia museum te khatiang khanin kan hmalakna hi a zau ang reng khawp mai a. Chuvang chuanin department thawktu tlem, department lianpui kan nih hianin a lang a lang a ni. Chu chu a vawiinah hian han sawi tel kan duh a, zirlai te ih nen pawh hianin kan thawk ho nasa a, Zo Fest an tih ah te, Zo inpumkhatna chungchang Mizo hnahthlak inpumkhatna hmun hrang hranga zirlai intawhkhawm an chi khang te kha zirlai pawl te nen te hianin kan thawk ho a, tin hei kut chi hrang hrang te pawh UMA te nen kan han ti ho a, MHCP te ho te nen pawh hianin thawk ho nasa kan ni a. Mizo te hianin Art and Culture Department hi kan inti neitu a. I tua te pawh hi tlangnel taka i rawn kal thin turin vawiinah hian kan inchah duh a ni. Lungrual taka kan ram, kan hnam, kan literature te, kan tawng te i a lo par chhuah zelna tura thawk ho zel turin vawiinah hian kan sawm bawk che u a ni. Ka lawm e. Kan Khualian Pu Arhmi Thanzual chungah kan lawm e. Kha MWA leh Art and Culture te kan thawh ho zel na turin min sawm a, lawmawm a thlamuan thlak khawp mai a. Hruaitu te pawh kan la inthlang thar ang a, hruaitu thar te pawn hriat zel atan a tha khawp mai. Le, kan program lo rei ve lek lek tawh a, tunah chuan kan program hnuhnung Literary Award dawngtu interview hun kan hmang ang a, in a kawmtu turin Pu CH Thangkhuma, Executive Committee Member lo chhuak sela, Pu Ti Romama lo chhuak bawk sela. Vawiinah hian Mizo hla phuah thiam lar tunlaia Thangthar a bikin thalai te phei chuan an hriat rawn Pu Ti Romama kawmtu atana He committee in a min ruat hi ka lawm hle mai a. Hla engzat nge i phuah tawh a, eng lam hawi te nge ni? A lar berah hi chuan Pathian fakna hla hi a nih hmel phawt a, i hla phuah a chi hrang hrang kha a zat te leh min hrilh thei em? Hla hi a vel kan ti anga min ngai dam thiam chu maw 165 vel hi chu kan phuah ven ka hria a, tichuan a tam ber 90 hi chu Gospel lam hla a ni a, dang hi ram humhalh lam hla leh uaime lam tlem te tel ve a, chutiang chu Ka hla ina an hawi te chu ni a. A tam ber chu Pathian fakna hla a ni a. A nih leh hla i phuah a hmasa ber, i phuah hmasak ber eng nge nia, engtik kumah nge i phuah, engtik ru eng rual i niin nge i phuah tih te pawh kha sawi theih chuan. Hla hi ah ka tlangval lai pawh khan ka phuah tia kan sawi ngam chiah loh kan nu phei chuan khang kha i zep deuh a a ti thin a mahse khatiang lai hla phuah te chu kan tiam lo ta a sanga zakua sawmkua pahnih kum kha hun hnuhnung ber a lo hnai ta tih hi kan phuah ve a hei hi a hmasa ber leh ah keimah han sawi tham tak tak chu nia tichuan hla ka phuah hmasa ber kum hian kum sawmli ka tling ve tawh maiin ka hria chiah phei chu ka lo chhut hmasa lo va. Tha e, a nih leh i hla phuah chu a bu in i siam lo tihna ni phawt a ni maw? Nge a bu a awm em i Sangha hla kum hi? khan ko kim lo deuhin hla sawmriat vel hi i siam ve a ni a, chuta tang chuan siam mumal awm ta lo va, a copy te kha lo awm lo zeuh zeuh a, mi kut atang te khan kan dil let leh ta a, han siam leh tur hian hna fe lo ni a. Han siam leh te pawh chu rilru chuan awm thei a, mahse hna fe awm dawn ka hria a, siam leh chu tha ka ti. I hla phuah ah hian i lar a, zai lamah hian eng nge i an? Zai talent hrim hrim hi ka nei a, tichuan i solo rawh ti dawn ta ula ka tlan si hauh lovang mahse ka aw chu mawi tih lo hrim hrim ang a, chutianga rei tak chu lo awm siin Pathianin kan pa te hun atanga talent min pek tlat hi a ni a. Chuvangin a zai hrim hrim chu Pathian min pe tih ka ka hria a. Ka ka tang huai lova mar chu Pathian zarah a phuah lam talent kan neih hnu hian nasa tak chuan ka zai a. Tin zai pawlah hian kum 27 belkhawm vek chuan ka hruai a. Ka aw chhia emaw tha emaw thei patawp hian mi in mawi an ti emaw tih lo emaw hi ka ngaihtuah lo. Zaipawl kaih hruai hian chuan thei pa tawp hian ka tang ve a. Hlai phuah dan boruak vela kha engtin nge nang hlai phuah thin tih lai kha kan hre chang a ni. Umm hei hi zawhna ka dawn tam ber pawl a ni a, he hla hi Pathianin hei Kawrhnu upa te kan nih hnu leh Tual upa kan tih rawngbawltu kan tih hnuah He talent hi rawn nei tan ka ni a, a zai leh a tonic solfa te chuan Pathian talent min pe tih ka hriatna rei tawh a, mahse a phuah kher hi chu ka chak lo a ni. Mahse a hmasa ber pawh kha rawngbawlpui te min ngen avangin keimah a tur luh i awm lovin min ngenna avang lo chhuak a ni a. Mahse Pathianin min lak kir sak ta lova tih zel chakna a lo awm ta a ni. Chuan umm rawngbawltu ang te pulpit han luah ve zauh zauh ta te kan nih si chuan keimahni kan thlarau nun Pathian min pawlna leh kan hun tawng te a changin thlemna angah te kan lo tuarin kan lo pai ve tang tang a tin a chang leh thlarau lawmna te lawm ve a chutiang dinhmunah chuan kan dingin hla ah thlarau lam pawl hlimna hrim hrim te leh rawngbâwl tura pen châkna te mi nun veina te kawrhan nun veina te chi hrang hrang lo chhuak ve a chutiang chuan. Khatianga min pawlah chuan entir nana i lalpai tel lo chuan aw van thlarau thiang a lo leng che tih te hi Kohhran vei ve tak tak te Kohhran nun a hniam a, a chak loh viau a, upa ve tan chuan vei loh theih ni ta lo va. Chutiang te lo ania a chang chuan Kraws lam hawi zawng te chu chu keimahni nunah hian ringtu nun hian kan tawk theuh a. Chutiang chuan hmun hrang hrangah kawng hrang hrangin Pathian in nih tul a ti aniang hla a lo lang thin a, tin a chang chuan mi sermon thiam tak te ah tha tak te han ngaihthlak ve hian Chhunzawm ve chak em em na awm ta, thusawi lam a ni lovin a thluk leh a hla a, miin a huhova an sak thuai thuai tur te ang te a han frame ve mai kha chak awm na riau awm thin a. Tin, a thenah chuan zana han muthilh vang vang a, han thang harh a thaw loh theih loh tah chuan A lo kal deuh fo tawh vang pen lak a, paper lak a, mombati chhi pawh a thawh ngei ngei ngai ta a. Chutah chuan Pathian thu bik, Pathian min hriattir ve fo thin. Entir nana zan khat chu miten min chhir, min thlir reng e, ka awm dan zawng zawng min hai lo tih hi rawngbâwl tu tual upa ka ni ve laia biakin ka tlawh khat riau te leh miin hun min ken pawh a. Ka hman chak vak loh lai ah ka nun thlah dah lai tak mai ah kha hlak lo ka len tlat a ni. Chu chu Mombati ka chhia zan dar 12 vel hian mut theih rual an tawh lo va, current te awm lem lo va. Tah chuan a mombati kan chhia ka mithmul te hi a kang kir vek a. Chutiang khawpa a lo lan chuan kan thinlo zir te leh Pathian rawngbawltu min dah si, mahse eng a ti nge kan en chhuah theih si loh tihah khan ka nun lo inthlah dah leh a lo pe tet tawh min an siam thar leh duhna ah khan mut theih rual tawh lo va. Ka dam lai nun dawn changin mite hian min lo chhiar reng a ni. Kan tih loh tur kan tih hian Lal Isua kan phusen a ni. Tih kha chiang tak an lo lang ta. Chung angah te chuan kaihthawh ang chiah a lo lan tum a tam mai. A duh leh i hla phuah ah emaw, i hla phuah lai boruak ah emaw, khatiang ah khan i nun a theihnghilh theih miah loh emaw, nangmah han khawihna bik riau che khatiang bik a bik deuh kha han sawi tur i nei em? Hei hla hi keini tan chuan kan sermon a ni chho zel a. Ka hla piang mai hi a tul hun chuan ka sermon thei zel ta a. Chutah chuan ka nun khawi hi tam lutuk a, ka sawi seng lo zawk mah mah a. Aw. A bik tak a han sawi leh thei lo. Chu a bik tak chuan Krista rilru min miten min chhiar tih chu hetia mahni hla mah ni se nun chau thin te leh a Pathian a koh anga awm lo ho inah a e ka ti dik hauh lo mai a. Tia an lo in thlir let a, an nun a ro harh sawng sawng ang chiah khan kei pawh khan Chauchang ni te awm thin a, Muichang ni lo awm a, chutah chuan ka han inhmuh leh ka inthlir leh thin hian nun thla dah mi ten min hmuh an duh ang a, an chhiar duh ang a, kan chhiar a kan lo awm loh fo hian Chumi hla chu ka phuah zan te kha ka thinlung a lo thar thin a, ka hla hian min rawn council fo mai a, chu chu ka tan a tangkai khawp mai a. Vawiina i award tawn chhan hi hla a ni, hla phuah vang a ni a, i nangmah ni lo, tunlaia la dam lai Mizo hla phuahtu zingah tunge i ngaihsan ber emaw, tu tunge i duh deuh ber hla phuahtu ah i duh nual anga mahse a ber Han thlang dawn chin ta la thlan turin i nei em? Nge tunlai mi ah ka indah lo phal bik lo va, Doctor Ramdinthara Sailo hi Pathian ina a vanglai han ti ve mai la, he rawngbâwl hna kan chelh vanglai taka Pathian ina a keini ho hun lai mah a a rawn pho chhuah tawh kha a ni a. Ani hi ka ngaisang a, engati nge ka ngaihsan chhan i kan sawi duh a. Mithiam an ni a, a solfa thiam dan pawh hi tunlai takin a thiam a, mipuina kan sak dual dual theih in a thiam a, mawl takin a thiam a, style deuh takin a phuah thiam a, tin a hla thupui ken hrim hrim hi ringtu nun kawng hrang hranga min kaihruaitu a ni tlat in ka hria. Thu hnuhnung ber tawh an hrilh leh lawk lo. E, han zawt rawh le. Chairman in rem ti ang. Zawt rawh. I hla phuah kha nangmah kut ziakin i dah thlai. Copy 80 chuang chu a bu fel tak a awm a. Khami. A bu khawl chhut ka ti lo. Eh. Nangma kut ziak. I ziak chhuak vek em? Chuvangin Eh. i tah chuan i phuah a det tak awm lo pawhin a thla emaw a kum ziah a, i phuahna hmun. Aw, ka phuah piang chu a sir kil ding lam ah hian hmanai tiang deuh khan hming leh phuah det awm zel ta a, amaherawhchu a bu ni lovin a loose in file ah ka kawl A chhut zel a. chhut thin nge i ziak thin? A ia mithiam te ka tir vel a chhawng a, a then chu original te pawn ka la kawl theuh mai a, chhan chu tlem a thatchhiat tawh deuh hlek vang nge aniang a, a a bu mawi hnai tak kha la awm lo va, siam dawn leh taila chuan ei rang takin ka la collect theiin ka ring a. Nangmahni kawl vek a? Aw, kawl vek e, aw. Lawm awm e. Tichuan lawm thu sawi emaw thil han sawi duh dang ila neih chuan. Vawiina ka dam chhung history ah reh thei tawh miah lo leh thlatu mualliam tawh ta te zawng zawng te ka lo tho leh sila min telpui ve se ka tih awm chhun chu vawiin hi a ni a, mahse a theih tawh lo va, a dam awm chhun zawng zawng hian min telpui se ti dawn ila Aizawl khawpui kan hlau deuh thu bawk sia, chu pawh la ni lo leh a thenrual tha Aizawlah hian ka nei tam ve khawp mai a, a ni hi ka hrilh vek a, hetiang hian thawl em em in kan lo kal ang tih chu hria la chuan sawm rual hi chu a no kal ang an inpe at mai a. Ah, ka lo dawi lutuk nge i mit mai ka veng lutuk nge nia pawi ka ti a. Tichuan, ah, tlema kan hun hman ka chunga thil ropui tak thleng hi ka phu loh mah ni sela, umm, chulai chuan vawiin function hi, ah, a hlut dan chu inang tho mahse min hmangaitute leh min lungrualpuitute an kim lo lutuk hi ah ka lungleng hle a ni. Tawi tein lawmthu Pathian leh MWA te chungah a tawp awh loh thu a sawi duh a ni. Lawm awm e. Puti lo mama an lawm a, he hriselna tha ngena Pathian rawngbâwl zel tur leh ram Mizoram chhunga thalaite tana Hla tha tak tak phuah belh zel turin duhsakna kan hlan che a ni. Pu Ti Rongmama leh a kawmtu Pu CS Thangkhuma te chungah kan lawm e. Leh kan program duan lawk chu kan lo zo ta a, vawiina thu leh hla kutpui kum danga kan hman thin dan angin hmang thei lo mah ila, program ropui tak kan hmang a, kan lawmman dawngtu zawng zawng te chungah kan lawm a, a kawmtu te, a rawn tawiawmtu te, Tin, kan Proficiency Prize thawhtute, sum tumtute leh hming tumtute zawng zawng chungah kan lawm a, vawiina local khawmte zawng zawng chungah hian kan lawm em em a, in zavaia chungah kan lawm e, kan program chu a lo tawp ta e.